Aw, siam phakari ka rawn tihna chhan che pawh aah inhuatna vang lam kha a kawk lo va, kha lam kha i lo hriat ve leh kha ngai ta a nih chu maw? Aah mi kan duhsak deuh te, kan thian tha deuh chu engtiang pawhin i kan va tawngkhum thin a ni. I thian tha an nihna lai zawn atang ten maw? Tiang khan tawngkam hi i tui hnai lo deuh hman a tul chang te pawh awm thin a ni. He leia kan cham chhung hian maw? A nih Chu si chu te chuan chutiang ang te nih si chuan hetiang anga mi kap mi kap lo hianin awm ve la. A kap lo a han awm tur che pawh hian nangmah nangmah te ro hian thil hi i hrethiam duh lo thin a. Min duh tak Hrethiam. tak min duh tak tak a nih chuan i khatiang anga sawi sawi va va ngai lo khan ti hian mi rawn bem mai la, mi bem ngam lo mi? A, bem ngam lo che pawh awm chuang lova rawn bem che pawh ni ila, a, nge ni engtinge kan han sawi ang? Umm. Min ti mualpho na kha a bel chhah mai mai dawn ten ka hria maw? Nangmah kha, nangmah kha min ti mualpho nasa tawh zawk a dawt i phuah chawp nasa lutuk a. Chuvang chuanin a a Sawi lang. tawp mai la, rawn inpuang tawp mai la, hetiang anga min khei min khei lovin. A, ka khei che pawh ka hre lo a, nangmah hianin mi duh lutuk i lak atanga ka awm hla tur i hlau kha, i hlau hliah hliah kha Aw, ni chu zawk chunga kha. tinge, chu chunga tinge i ngaihtuah tlat chumi chu, chumi chunga tinge i ngaihtuah tlat nangmah ah khan thian ang bakin ka ngai lo che, thian ang bakin ka kawm lo che, ka tinge chu chu i ngaih tlat, khami i ngaih tlat avang khan keimahna ngai ve tlat turah khanin mi puh leh bawk sia. Ngai lo thei lo turin min siam a nih chu nangmah Engtin nge ka zawkin. siam che? Thian kan nia thian ang fek bakin ka ngai lo che. Thian angin min ngai mah la a rukin thian lo angin min ngai tlat sia lawm nangman. A nih si te chuanin mi bem ta che chutiang ang a nih te chuan. Hetianga min sawi mual pho min sawi mual pho lovin. E ka Ka han life ah sawi rawn ti thar suh e duh a e ni. e Zanin hianin JIT Management te e hi e Mizoram mipui tan e an e hlu a ni. e rawn ti ringawt suh Musical rawn ti ringawt suh e instrument chat chi chat hrang e hrang e e neitute an ni aw. e rawn ti suh e e e engatinge advertisement hi rawn ti ringawt e e e e Ngatinge ngatinge i channel a ni lo. Ka I channel a channel a nih ni hi. lo. A ni lo. I channel a ni I lo. ta chu ka ta. Ai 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 zak thei lo lutuk i zak thei lo lutuk a ni lo a ni lo a ni lo. I ta chu ka ta a ni mai. Eh i van zak lo em. Eh eh khai. I zah theih lohna hi min pe then nasa em alawm. I zah aw i mawl derna te pawh hi mi pe then. Nangmah zah theih lohna hri a nih hi ka kai. Hmanni a i vlog na te kha hria em? Eng nge? Duh duhna hmunah te hian vlog tum loh tur. Duh duhna hmunah ka vlog lo, nangmah hi maw i Aw keimah i ka ni khirh lo, khiap i a ni lo i va, khirh i khiap maw i lutuk. mam te, ka duat te, hmeltha te, vawi uih te, biangpuar te. I khirh khiap lutuk a kan vlog reng reng pawn hei chu la hei chu la suh i tia nangmah phal chin zelah kan Chu la chu tih a te ni pawh lo. hi kan sawi thar duh a ni. Midangah pawh a ni, hmanni ah pawn an off tir che. Aw, khami an off tir te kha min ko a nih kha college, zirtiri college ho kha an nuar a, i rawn sawi takah chuan an zirtirtu transfer chungchang transfer chungchang an lawm lova, ni hnih ni hnih an nawrhnaah private message te leh phone call in An nawrhna an lungawi lohna te video cover a YouTube media a Aw Content chung te chu content kan tia chung ang zawng zawng pawh i sawi chhuak zel a, a tak tak a i ngai a. Content a nia, nangmah zawk in a tak tak a i ngai lawm. Ka Chu ngai chu ni zawk. hleinem, nangmah khan i ngai daih alawm. Abisaki te YouTube channel ah inruk video kan siam a, an channel promo nan kan siam a, chu chu ka ti nge tak tak ngaiin vawiin a ka phone i han lam pawn ka ka block che tih te hi i hria em? Vawiin ka block che tih te hi i Abisaki te inah pawn siam siamin zawl ID min ta ti han tih leh ngawt ngawt an YouTube channel ah khan. Aw min tat lo la chuanin ka ti tawp nang. Ka tat bawk si lo che a, ka ti nge dawt a mi puh mi puh. Min tat, min then ka kalsan che i hlau lutuk kha min tat reng alawm chung te Nangmah chu. hian ka kalsan che te hi i hlau zawk, ka kawm duh loh che te hi i hlau zawk, content ah mi hmang mi hmang a. Nangmah zawk hian mi hmang mi hmang a nih Nangmah hei zawk hei khan mi hmang mi hmang alawm, zan inah content ah ngei nangmah pawh khan. hian I channel ah anih hi kan live Aw i channel ah pawn a maw? hma pawn kan live a nih leh a hma in tiraw kan inah i rawn leng a tiraw i Aizawl ah chuan kan live a i haw leh hmak a ni nang chu khatiang ah pawh khan i i phakar keimah aiin i phakar zawk. Aw ka haw te chu khami khan ka haw khan chhan a nei Abisaki ka nu ke pawn a vlog. Ka ke ah perekin min chhun a damdawiin ah ka kal angai ka tih vek kha ka Joe rawn and thlen Joe ve leh. Joe and Joe Joe and Joe Shopping Centre Aizawl khat ah Aizawl Falkland East ah pawn min haw san min kalsan nangman engmah hi ka sawi ve duh lo nangma chungah hian lungawi lohna tam tak leh rilru natna tam tak ka ngah lutuk. Kalsan che pawh ni ila ngaihtuah awm khawpin ka kalsan hleinem che Pu Pualte a pawi malsawmna kalsan. Nang Malsawmna pawn i min dawn ka kalsan. duhsak pui che avangin ka kalsan che a ni. Kalsan tha miin ka kalsan che chu chu a ni tawp. Pu Pawlte pawh kalsan khawngaihna avang zawk liau liauin ka kalsan, ka hawsan ka tih kha nang pawh Joe and Joe Shopping Centre ah khawngaihna leh duhsakna avang zawk liau liauin ka kalsan che chu chu a ni Abisaki tawp. te pawh Abisaki te pawh Aizawl Luangmual Emmanuel Mobile Repairing and Training Centre atang pawn i hawsan. Aw khami te pawh A kha chhia awmzia nei a vek. chhia i Emmanuel Mobile Repairing and Training Centre ah phone chhia te an siam thei a tiraw training te pawh a Role ni ka lovin play nge lo a tinge nangmah in zawk in i rawn play in hmasa in thin a maw? in i rawn in in pawh i luah dawn a tiraw i in luah turah te pawn nge tinge Zothli Film Production ah khan lawi lut mai tur ang te min tih Engtin nge papawl te kha i va dawi zawk? Ngatinge siam phakari te min tih? Hmeichhia min ti thang tlawm.